Ka lu le. Ê lo mu tui khawp mai je je chu. A mutna rei tawh em? Kha apple leh grape chu kan rawn keng a maw? Thomas e kawr kha bag ah hian khung mai ru le a jersey kha. Nichin khan kan kal hmasak khanin Sanghnih zanga mi rawn gpay khawm tho kha kan pe tawh a tunah hianin Sangkhat zanga kan pe leh dawn a ni. Tete hei damlo kan nei dawng leh a lawm e lo dam vat vat rawh aw. Kan kal dawn a school an bang tawh a a hmaah hianin Thomas te ban phar rawh le Thomas te a te te ban phar rawh le a hmaah te pahnih an thu a a hnungah hian Dara ban phar rawh le sang sang S a Amosa Amosa hi J J u ania hei ani pawhin J J ka ngai tawh a a tia rawn kal ve dawn bawk a tichuan Dara hianin J J thawmhnaw tawih ken sak kha J J thawmhnaw keng a Thomas te han thu lut deuh tu le tlemin chuanin J J jersey kan keng bawk a ni pawh hian jersey a rawn ha vek mai a J J jersey kan keng a tichuanin silver thi bengbeh zungbun tih hi khitah ehh zuar tur an awm a kan dah chho nghal bawn bawk a ni le tihian kan kal chho ang a mahni tah kan lo ti lang leh dawn nia. Le hei minute 20 vel kan tlan hnuah tui dai kan thleng chho a Mamit kawng zunram te an thiar ang a a inphih dai dawn nih hi. A hmun hi nuam khawp mai a naupang tan phei chuanin nuam deuh tur a ni hei tui a luang hum hum mai a tlamah hian a luang a helaiah hian a ri hum hum bawk a tui dai kha ania kawng kam mai a ni bawk sia aw tui te an in bawk a a inphih dai vel ni hi kawng ni sa deuh a a lum deuh bawk sia i duh tawk ami. Le i inphih daih zawh chuan in zung zo tawh em aw in zun zawh chuan kan kal leh thei mahni thi hla tawh lo a ti hian a hmuhnawm tawh a dai nuam thin a nia heng lai hi maw. Intih huh lut e dar ah va inphih huh ve in lu na ang tih chu hlawm hle mai a te te lo ka rawh le Thomas e nuam i ti em le lut ru le muang changin muang changin inchuh lovin hei jersey kha maw an nei mawi teh mai nia aw. Ê i pawt hawng thei nang e. Thutna kan insiam rem leh deuh a hei a hmaah hian Amosa leh Thomas te a inpawm leh zawk a ni. Le lut ru le. Kal leh ang u aw. Thomas te kal ang aw. Hian Mamita Mamita video kan lo cover zel dawn ni a nuam in ti em a hmun hi a nuam in ti em kan haw hma leh i inbual dawn a induh chuan aw mahse kan haw hma lo maithei bawk a an kal leh nge. Tihian Mamit damdawiin chu kan thleng phei ni mai a, hetlai hi mahni a Thomas te en a pui lo i tihna kha ania tawh a pui ti tawh em? Ti tawh maw? Tichuanin saw lai sawn damdawiin pen chhohna kha a awm a, hei kan ding lampang chho hi damdawiin je je te awmna ania mahse kan la peng chho nghal rih lo ang a, ahh bazar ah kan tlang thla lawk ang a. Je je a ei chak zawng apple grape tih vel kan zu en dawn ni chuan chumi keng chuan kan chho leh dawn a tlai hi pen chhoh na tur kha ania mahse kan tlang tlang tha phawt ang u aw bazar velah. Kan tlan phei phawt dawn ni. Bazar ah apple te grape te kan en anga a awm chuan maw banana maw banana te pawh kan en ang chu tihian kan tlan thla mek a ni e bazar lam kan pan phawt a damdawi in lut chho nghal lovin chen khan je je nu kan phone a. Vawiin lampang hi a chau zual leh deuh a a muhil a tia lo bengchheng rih lo rul e in lo sawi vak zel a hei an hre thei lo palang ka sawi hi maw mahse in sawi ve dawn nia aw chuanin zia zia kan ahh eitur kan lei zawh a kan chho anga eitur te kan peng a a thian te ho hian hmu chak tawh a tichuanin hei tlai insenah hian 29 kawzi ah hian dar a inkhawm kekawr tur kan lei bawk dawn a ni Dara i lawm em? Lawm lutuk. Lawm lutuk maw? Umm. Mi pakhat khan maw? Mi pakhat in hei an hming te sawi lan hi an duh thin kher lo a. Chu chuanin Dara inkhawm kekawr tur man ka lo thawn ang a ti maw? Chu chu Jezia kan kan zuah kan en dawn nia aw. Tihianin kan chhuk tlang a khulai khu bazar a ni mai a. Kan lo ti lang vek rih lo ang apple grape tih vel te ka han en ang e. Kan chho leh lamah kan lo ti lang ang. Bazar kan kal zo a apple leh grape kan lei a tichuan damdawiin lampang kan pan chho tawh dawn a ni. Mamit field veng a nia tihianin damdawiin road kha a nia kan haw kawng kha a ni nghal bawk a. In kan hun a ni em kan hre chiah lo a kan kal ve tawp mai a kan kan thei em ang chu maw. Damdawiin peng kan thleng chho ta a tihian kan tlan chho chin ang a in kan hun a lo nih loh leh in kan hun te kan nghak tawh mai aniang chu Thomas te tunge i hmuh chak tawh Jeje nau ni lo in em Jeje alawm Jeje nau ti zel a boxing ah pawh Jiji nau te tia Jiji tih tur kha. Remchangah motor kan dah ang a luh kan dil dawn a ni hei damdawiin kan thleng chho a khawmaw zet zet kawr kha ka en chhin a t a jersey kha sang sang a pawt loh la a hma lampang khawi a hnung lampang a lo en chhin Thomas te an lo keng a hetah hian apple leh grape dar an keng bawk a sang sangah hian. Jeje thawmhnaw thenkhat a keng bawk a ni. Le phei ang ule. Jeje nu kan ko anga maw an awmna lai tak kan hre lo a Jeje nu kan lo nghak lawk dawn nia aw. Thleng chho phawt ila. Damdawiin ah an lut chho a hei ka lut le. Hei lo mu tui khawp mai je je chu a mutna rei tawh em. Hei apple leh grape chu kan rawn keng a maw Thomas e kawr kha bag ah hian khung mai ru le. A jersey kha. Amosa hi Amosa che in motor a rui. Ai dar lak ka. Je je chu hei lo mu tui hle mai. Kan kai tho lo mai ang tawh. Amosa hian ka ngai tawh a tia. Ngai tawh ang. Ka ngai tawh. Tetei la ei lak lo ami. Hai u Jeje kha muhil a. Tihian kan chhuk tlang a Dara kha a kekawr leina tur an lo tum sak a maw inkhawm kekawr leina tur. Kekawr kan lei sak anga Darlak ho volleyball beng kan en mai thei e Jeje pawh lo hei alo harh tawh anih hi I va ngaihawm tawh ve a ngaihawm tawh hle mai a Jeje chu aw Engtin mai tih I tawng zawi e engtin mai tih Hei i jersey tur pawh kan lo keng asin hei en chhin teh Kha dara ten apple leh grape an lo ken bawk sia maw An ngai hlawm tawh sia au zia zia kan ngai tawh kan lo kal ve duh an tia I dam tep tawh tawh. Umm tikhan dah rih ula nakinah nakinah ei peih hun a ei dawn nia aw. Eng chu harh paih leh meuh lo in la a zia viau a. Sasa i hui lo maw nang? Hawi lo lo hawi lu le thla la ang u le chuan kan chhuk tha dawn nia lo hawi lu le lo hawi vek lu le Jeje lo hawi ve la le lo hawi lu le one two esa lo hawi chiang rawh le inher deuh la inher deuh la sang sang one two three one two three ina an nalh hlawm em em. Amosa i lo la awm tih ang tikhan. Nia lo awm rawh se a rui bawk sia maw a cham ang tikhan lo awm se la i maw pei in an lam chho Aw chu volleyball te pawh chu kan en nghal mai thei maw. Jeje chu kan kan zo rih a tihianin silver kan nun mah mitah hian zawrh tir a nei a thi beng beh zungbun tih vel ho ang kha chu chu kan pe lawk dawn a remchangah kan lo nghak anga lo chho dawn a ni mahni ah kan dah chho tawh a. A inhralh thei viau mai a kan lawm khawp mai a chuan kan dah belh dawn a ni chumi zawh lamah chuan thil te kan eng a tichuanin umm volleyball khel te pawh kan en nghal ang en chak em volleyball khel umm volleyball khel te kan en nghal lawh lawh dawn a nih hmel e. Engpawh ni se thil kan ei puar hma leh inkhel te kan en hmain darak inkhawm kekawr tur kan en leh phawt dawn a ni. Chinah khan kan lo ti lang zuai tawh a damdawi in piah lawkah sawn dawr a awm a mahni kha niin te te a kekawr tur te pawh kan lei tawh a kamis tur tah chuan chumi ah chuan dara inkhawm kekawr tur kan en leh dawn a ni. Chuan kan duhzawng dara duhzawng te awm chuan kan leng a thil kan ei tak tak tawh ang a chuan inkhel te pawh chu volleyball te pawh chu kan en hman tawh ang chu kan khuai an la khel chiah lo in ka hria a kan tlai chhe lo tur a ngai ang he hetlai in sen lo lang hi kan kalna tur dawr chu a ni dara mawi deuh leh ang aw. Inkhawmna hak tur a hmun dangah hak loh tur aw. Tlai hi tlai hi tlai hi ka neih hi. Hei hetah hian hetah hian lawn chho tur tah hian tah hian te te i la hre tawh lo mai e i theihnghilh tawh mai e. Rawh le. Ding lamah khan ding lamah khan luh phei tur. Kha lampang kha ding lam a nih loh kha te te ding lampang hi aw tah khan. Aw kan kalna kha i la hria em? A hma i chah tep na hun kha a nih hi. Le lo thu le. Kekawr hei dar a hak tur hi. Hei. Dar a kekawr tur kan en tawh dawn nih hi. A fan thei lampang awm em? Tara saw saw phei rawh le. A hak tawk tur kha. Aw. Thil lo khawih su aw naute u. Tikhan fel deuh in awm ru aw. Engte mai ti engte mai ti ring nasa i te maw? Lo hei teh i phu maw i hlau deuh mi i phu i phu zawk mai mi le um Dara va chin teh le hetah hian Dara hei inphelh sexy la. Kan duh aiin a lo lian deuh hret a an neih kha hmun dangah kan en leh chhin mai dawn ni umm a kawng a kawngah khan chuan tawk thei tho mahse sei deuh a han tan leh vel kha keini tan a buaithlak ve deuh a chuvang chuan dawr dangah kan en leh phawt dawn ni dara i hak chhin kha i duh ai chuan a lian ve deuh tho tawh hmun dangah en chhin phawt mai ang aw. Dar ringai hawi ve la lehlam hawi daih lo la field ah field velah khuan kan join leh thin dawn a ni. Chuan nichin khanin hei je je a kanna tur an tia cheng sang khat min rawn gpay leh a chu chu haw lamah kan pe chho leh ang a ehh sanghnih leh zanga umm nichin khan kan pe tawh a kan lawm khawp mai a. Mi pakhatin cheng sang khat a rawn tia chuanin umm mi mi pathumin zanga theuh hi min rawn gpay bawk a chuan sang hnih zanga kan pe tawh a nichin khan kan ti lang lem lo a ahh chuanin sang khat hi an rawn gpay leh a chu chu haw lamah kan pe leh dawn a ni kan lawm khawp mai chuan cheng sang thum zanga je je kanna rawn lut khawm a ni tawh tihna a nih chu. Hetah hian dara kekawr tur chu ka han en leh thin ang e. Dara hna chhi a ngaw rawh aw. Engzah nge size? Englo chhin teh teh chhin la chuan ha chhin rawh se. Maw? 3 years te chu amah hi a ni dawn lo va mahse a sei ve deuh tho ka ti aw dar ah ha chhin na chumi atang chuan hriat theih kekawr kha lip mai rawh le umm i ha chhin anga chuan chumi atang chuan a size kan hre thei dawn lawm dar ah kha maw ka lo en chhin a nalh ka va ti ve keimah chuan a nalh i ti em nge a dang i en duh. Sawi rawh le. Engmaw hei ka en dawn a. Tuna i hak lai kha i duh mi? Te han han inlo vel chhin teh ti hian. A fan tha em? Thu chhin teh le. Tha ka ti khawp mai keimah chuan a nalh ka ti rawng kha maw. Darte. Umm. Mahse hemi rawng hi nalh ka ti. A dum a dum lampang hi a navy blue maw ka hmu dum vek mai sin. Umm kan lo kalna ni sal dawh kan mit a fiah lo zo tawh dara kha tha i ti em umm awle kha kha ha la mai ang aw kekawr kha kha ha leh rawh le kekawr pangai lip la ha leh rawh le umm. Dara va rawh le khan pack dawn. A nalh tawh dawn e kekawr thar Christmas kekawr a ni mai tikhan tawh inkhawmpui pawh hnai tawh inkhawmpui kekawr a ni mai a inkhawmpui na a solo teh a tiraw i zai thiam hrim hrim ang eng hla ngei thiam. Thu thip lo maw? I zir angai thiam mai dawn lawm tawh. Kal e, ka lawm e ti la. Hei hetlangpang hi lo en la. Ka lawm e ti rawh le hei hetlangpang keimah min en la. Ka lawm e ti rawh le. Han khai sang chin teh. Aw tha lutuk. Le va thu ru le Thomas te sang sang. Va thu ru le. Pawisa kan pe fel anga sawtah kan kal dawn nia aw. Lo thu ru le inhlei lo in le. Hei an hruai lo hme te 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 chu thu. Bazar veng kan thleng phei a. E e e kha in thlapa lang. Bazar vengah hianin cake kan ei dawn. Kal rawh le Thomas le kal chak rawh le. Hei in naute lo nghak ru le in naute lo nghak ru le. Dara i naute lo nghak rawh le. A chhung hei em rawh se. Le aw hoi khoi in duh kha lo kawk lu le. Maw a chung maw. Ha a hming pawh kan theihnghilh leh tawh. E te te kha kha maw. Um ngaw rawh khan. Um khawi an hming atang khan kan ziak mai dawn. Um Esa. Aw. Um Esa kha a chung ber a duh a. Chung ber. Thomas te hei hi maw. Thomas ten hei hi duh a nih chu. Chuan sang sang hei sang sang hei duh vel e. E Thomas te ei ang maw. Dar an ang. E a chung ami hi maw. E san ei ei ang dawn a. Te te e hei duh in lawm hei ka duh i tih kha. Hei nge hei duh hei maw. Ele hei te ino va thu ru le. Hmun hnial thut a ngai dawn, keimah chu ka rawn englo mai ang inah la si la si a nei chuan in enge aw sprite sprite chu ni mai pepsi awm lo mi awle aw panga keimah chuan nakinah ka rawn sawi mai ang chuanin ka hah deuh maw ka thu hahdam phawt ang. Tikhan in ei turin lo nghak ang aw maw? I lo inhlei loh tur aw. Tikhan ei tur lo nghak phawt ru aw. Cake kan hah pahin hei sprite an in thiam tawh hle mai han in chhin tu sang sang nang eee haw rawn thil order kha ka lo ka lo chhiar mai dawn an mahni kha in hre thei mai lo kan mai loh takin a ngem an ei duh zawng a pawh an theihnghilh leh tawh mai thei emaw i ziak tho a i ziak tho kha eee awle a sen ei tur kha tute nge le a sen ei tur kha. Tikhan an dik em? Aw dik mai rawh se aw. Hetah hianin umm umm eh tui dawn lutuk kha. Umm awle ei ru in ei thei e. Ei dan tur kha in la hria em? Tian in hawlh thla aw tian in hawlh thla anga kan tih kha rawh. Tihian in hawlh anga te reuh te te in ei ang. Ka leng lo khawpa lian a hawlh thlak loh tur aw. Thomas te ei thiam em? Esa ei thiam tur aw. Thomas te pawh dim den den. A dim hle mai aw tikhan. Hmuiah tih kai vak loh tur aw. Kan hriat rawh. Tah hian in in pang a maw. Kan inei puar hnuin hei kan let leh a damdawiin ah hian kan chho leh lawk dawn a JJ hi a kanna min rawn gpay leh a sangkhat zanga rawn lut leh a nichin khan kan kal ah hmasak khanin sanghnih zanga mi rawn gpay khawm tho kha kan pe tawh a tunah hianin sangkhat zanga kan pe leh dawn a ni. A hran pahin kan eng nge lo pe rawh u kan tih lem lo va tikhanin a dam lo tih lo hria te khanin ehh an lo pe a kan lawm khawp mai a harsa ve tak mai an ni a khatia rawn pek kha chuanin lawm takin kan lo dawng mai a ni inthlahrun awm viau mahse tihian damdawi inah hian kan han pe leh lawk dawn a ni lo chhuk ve lo mai ru aw sawtah sawn daihlim ah in lo awm mai dawn a ni aw. Jeje lo harh deuh tawh ami va lo awm ve haw thei chu ni deuh mai hei hi towel hi kan en chuan hei Jeje hei dam lo kan nei dawng leh a lo awm e lo dam vat vat rawh aw a hmasa ila rui mi Tinge niang aw. Haw hman chu ni deuh mai a. I zia deuh deuh kha maw i jersey si a hnung ka lo en chhin. Je je tiin inziak a number 7 Ronaldo number. Haw dam zel rawh aw je je aw. Umm.